BMP Day vawi 45 na hmang tura rawn inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk ve leh cheu a ni. Hei zanin hi ka hun atana ruat a ni ve hi ah lawm ka tih rualin huphurh awm ka ti hle mai a. Committee tum khan ka committee thei ta lo a ka dam sam lo vangin chutih lai chuan ah a kal lo ber a kha ah min lo ruat ta si a chuvang chuan kan rawn ding chhuak a ni. A hmasain kan thil pek hi kan puang lawk ange cheng sanga 215. A ni e, sanga 215. Zanin chu thuhma tlem kan nei veng a, hei a hmingin bial president kan han ni a, hetiang hi kan chungah a awm ve zauh zauh dawn tih erawh chu ka ngaihtuah a, amaherawhchu chutih lai erawh chuan a huphurh awm thin riau mai a. Rawngbawlpui te hianin hetiang hun te hi chang zawk se tih te hi rilruah ngaihtuah awl khawpin ka hria. Hetiangah hian lawma deuh mai ka nei a chu kan bial hruaitu hmasa te kan dan leh dun avanga thlan theih ta lo te ih an za vaiin mi pali in min rawn tawiawm thei vek mai a, a lawm ka ti riau mai a. An thut hmun atang khan khawngaihin lo ding sela an pual hian kut in deng ve hrim hrim teh u. Hmm. Hmm. Ala, hria. Hmm. Hei Salem Kohhran hi in van nei hle mai a. A bik takin hei Pu Zau te nupa an awm a, i BCM ah pawh ah kan puipa nia ah Mizoram angah pawh ah mizah pui awm lo mi chhuan awm tak in a han uap thei chu hi in van nei hle ka hria a chutih laia keini helaia kan han ding ve te hi a insit awm leh zual hian kan hria a tih te kha ih kan thu hma ve a nih chu na hei Jana member te ah kan chanvo te kan han ti hlawhtling thei hlawm kha ih a lawm hlein ka hria a. Chanvo neitu zawng te chungah te pawh khan a lawmthu te kan sawi deuh duang e. Kan hriat angin hei thupui kan nei a, ih Philippi bung thum chang 16 eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u tih kha thupui kan nei a. Kan programme ah khan hei minute sawm ah hun pek ka ni a. Kan hruaitu khanin a i hmanhmawh lo law law a ti deuh bawk a, ka lo pel ta a nih te pawhin min lo hrethiam ta ula tih te kha a hmasain kan sawi a ni. Tin, ka theihnghilh hmain kha hla kan han sak kho ah khanin lengkhawm hla kha kan tuipui deuh niin ka hria a, ka inbuatsaihnaah chuan solfa deuh hlir hi a ni a, amaherawh chu kan hla hruaitute lo inrin theihna tur atana Kristian hlabu number 398 na Nangni chhandam fate tho ru tih kha a tawp nan tan kan thlang ang e tih kha a hmasain kan sawi a ni. Pathian thu thianghlim lo chhiar ila kan thupui kha chu nakinah tawi te kha kan chhiar ang a, a hmasain Mathaia chanchin tha Mathai ziak bung 25 sang 14 atanga 30 vel thleng hi chu chhiar ka duh a amaherawh chu tam dawn lutin ka hria a kan sawt kat mai nge ih chang 24 atang khan kan chhiar zawk mai nge Mathaia bung 25 chang 24 atang hian chhiar tan ang. Tin, talent khat dawngtu pawh chu lo kal a, Ka pu mi ti kher kher i ni tih ka hria a che, i tuh lohnaah pawh i at thin a, i tih darh lohnaah pawh i seng thin a ni. Tichuan, ka hlau va, Ka va kal a, i talent kha leiah ka thuk ru a, enteh, i ta ngei kha i hmuh leh tak, i hmuh leh hi, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi sual leh zawm tawp a. Ka tuh lohnaah pawh ka at a, ka tih darh lohnaah pawh ka seng thin tih hria maw? Chuti a nih a hnu, ka talent chu sumdawngtute hnenah lo dah tawh tur i ni. Chutichuan, ka lo haw hian ka ta hi a pung nen ka hmu leh tur a ni. Tichuan, talent khat chu laksak ula, talent sawm neitu hnenah pe rawh u. Tu pawh a nei apiang, tu pawh a nei apiang an pek belh chhah ang a, a lo ngah ang. Tu pawh a nei lo apiang erawh chu a neih chhun pawh an laksak ang. Tin, bawi thahnem lo kha pawn lam thimah chuan paih chhuak rawh u. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhialna chu a awm ang, a ti a, a chhang a. Kan thupui inghahna Philippi bung thum chang 16 kha chhiar ve leh ta ila. Eng pawh ni sela, kan thlenna chin atang khan hma i sawn zel ang u. A bul lampanga kan chhiar hian Tirhkoh Paula chanchin tam tak a rawn tar lang a. Tirhkoh Paula hian min zirtu ni rawh u, kei pawh Krista zirtu ka ni ang hian tih te kha a rawn sawi a ni. Lalpa kan Pathian Zenai hian hun tha leh hun lawm tak mai BMP Day vawi 45 na hlim takin min hman tir a. Thlarau zalen tak hnuaiah hun min hman tir nihin kan hria a, kan inkhawm boruak pawh a nuam kan ti hle a. Nangmah faka zaia i hming Lalpa kan Pathian han tan hi nuam kan ti hle a, kan inkhawm boruak zawng zawng min neihsak niin kan hria lawm thu kan hrilh che a ni. Lalpa kan Pathian zanah hian hmasawn tur kan nih zia te, kan thlen chin atanga Lalpa kan Pathian hmasawn tur kan nih zia te tih thupui hmangin zanah hian i thuchah kan sawi dawn a ni a. Khawngaih takin thlarau hi min awmpui min kai hruai la, kei a sawitu tan ngei pawha hlawkna pakhat tal ka nei a, mipui lo kal khawm ten Lalpa kan Pathian hlawkna ka neih ngei theihna turin Nangin mal min sawm sak ang che. Heng te kan Lalpa Isua Krista min ka rawn dil e. Amen. I kan thupui kha kha kan hria a, kan thlen chin atang khan hmai sawn zel ang u tih a ni a. Hei Philippi lehkhathawn atanga rawn lak chhuah kha a ni a. Philippi lehkhathawn hi i a bung a chang hrang hrang hi Mithiamte hianin hetiang hian an han ti a, an han sen sawm a. Bung khat, chang khat atanga chang 11 hi chibai bukna leh lawm thusawiina a ni e an ti a. Bung khat chang 12 atanga 26na hi a tan dan chanchin, tirhkoh pawl a tan dan chanchin ziahna a ni e an ti a. Bung khat chang 27 atanga bung hnih chang 18 inkar hi Kohhran ho fuihna a tih chakna lampanga fuihna kha a ni e an ti bawk a. Tin, kan thupui awmna bung thum chang khat atanga chang 21 a inkara hi tisa thila rinna nghat lova chung lam a rinna nghat zawk tura a fuihna a ni e an ti a. Bungli chang khat atanga chang 23 hi fuihna leh thil pek avanga lawmthu sawina a ni e an ti a ni. Tichuanin Tirhkoh Paula hianin Philippi hnenah khanin lehkha a thawn hun lai hian Philippi hi khawpui ropui tak kha a ni tawh a, khawpui pawimawh tak kha a ni tawh a. Rom sawrkar ah pawh khan bial khat Makedonia ram a khaw pawimawh tak a kha a lo ni a. Europe ramah phei chuan Kohhran din hmasak ber kha a ni a. Philippi khua a lehkha a thawn lai hian Tirhkoh Paula hi i tan ina a awm lai a ni an ti a ni. Chung chu Bible thiam te leh scholar ho tena i an sawi kha a ni a. Tirhkoh Paula hianin Philippi hi khua hi A vei em em a, tiang hian lehkha a lo thawn a ni. Awle kan Bible chang a innghahna ber bung thum chang 16 ah khanin eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u tih a ni a. Zanah hian i kan thlen chin te a inang lo hlawm viauin ka ring a, thenkhat chu enge i inkhawm a. Chantu kan tih ang Bible chhiah leh tawngtai ruat pawha program a lan rual rual a, awm dan eng nge normal lo ang chi te pawh kha tam tak te kha kan awm te pawh hian a rinawm a. Thenkhat erawh chu thil pek ropui tak te kan dawng a, thusawi rawngbâwl hna te, tihdam rawngbâwl hna te khatiang khan kan inang lo theuhin ka ring a. Tin, thenkhat chu khuang vawtu te, hla hriltu te khatiang te kha pawimawh tak tak chanvo kha kan nei hlawm a ni. Chutih lai chuan kan chanvo theuha te han inngaihtuah ta ila. Kan tih tirh te a kan vawi khat tih naah hian huphurh lo hi ih kan awm a rinawm miah loin ka hria. Hmarawh chu huphurh awm huphurh tak chung leh hreh tak chunga kan tih ve char charna khanin he tun hun hi min thlen a ni. Tunah hian umm Pathian in ih program committee kal tangin chanvo leh mawhphurhna te min pe a, hei hi kan hlen chhuah ve zel hian Keini pawh thlarau lampangah malsawmna leh hmasawnna ih ropui tak mai kha kan lo nei chho ve thin a. Chutiang ni lova ih kan chanvo tur anga mawhphurhna ah min pek ang chin ang te ah kan huphurh avanga kan to tih loh hian keimahni bawk hi a tuartu kan lo ni a, chu chuan nasa takin min beng hniam a, kan thlarau nun lampangah pawh nasa takin min hnung tawlh tir thin a ni tih hi Keimahni tangte pawh hian a hriat awm e. Chuvang chuan hmasawn tur kan ni a, hei BMP te phei chu a bik takin chhungkua hian chhungkaw pa ber mawhphurhna la hi a tam zawk te hi kan nih ka ring a. Tunlai khawvelah eizawnna avangin thenkhat nupui hlawh nei zawk te leh awm thei zawk te an lo nih hian Eng emaw te hi awm thin a, kan mipa na leh a chhungkaw pa ber kan nihna han lek kawh ngam lo ang chi te pawh kha a awm theih te pawh hian a rinawm a. Amaherawhchu chu chutih mek lai chuan Pathian ina chhungkua min address na chu pa hi a ni a, chuvang chuan pa mawhphurhna hi a sang a ni. Nupui te pawhin a kan pa te hi kan dah pawimawh thiam kha pawimawh a ni maw, chu chu malsawmna kan dawnna tur te pawh a ni a. Han ngaihtuah reuh, han ngaihtuah zel pawh hian i Evi chuanin Ada Eden huanah khan i thei kha a la a maw? A pasal kha pe ve a ni. Mahse, Pathian ngaihdanah chuan Adama kha thiam loh a chan tir a chan zawka kha a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan mipa te hian mawhphurhna nasa taka hi Pathian lakah hian kan nei a ni tih hi a chiangin ka hria. Chuvang chuan A chhungkaw tin te hian pa kan pa te bera pawh hi an mawhphurhna an lek kawh theihna tur atana kan en dan te pawh hi kan thiam hi pawimawhin ka hria a. Chu chu kan tunlai khawvelah hian a bik takin Mizoramah hian enge pa dinhmun kan dah ih kan zah lo kan ti mai dawn nge ni avanga fate ah harsatna tam tak awm a pawh hi chutiang te chu a niin ka hria a, chuvang chuanin pa te hi ih kan pawimawh em em a, ih Pathian pawina eng nge chhungkaw pa min dah pawimawh zia hi a chiangin ka hria a, chuvang chuan chhungkaw tin te Khai dingtu kan thlekna lam pianga chhungkua kal kha kan ni a, chuvang chuan pa te hi kan pawimawh em em a. Hei tunlai phei chu kan ngaihtuah a, kan ramah hian chhiatna hi a tam em em a, thihna leh harsatna manganna tam taka hi kan tawk a, sar thihna lah hi a awm deuh zut mai a, kan ngaihtuah hian kan ram hi a dam thlawt lo a ni. A chhan chu Pa ih enge Lal Isua Krista hnung zui lo kan tamna hian kan ram hi nasa takin min tichhia a ni tih hi chiang em em a, ih a pawimawh a ni maw? Ih Pa dinhmun hi a pawimawh a, chuvang chuan member te erawh chu A Pathian hianin enge a ngai pawimawh lo ni lovin a dah dan a en dan hi a dang deuh hlek a, pa dinhmun erawh hi chu ih a pawimawh leh zual a. Chuvang chuan pa te hian Pathian kan belh hi a pawimawh em em, tunlai khawvelah hian a ni leh zualin ka hria a ni. Chuvang chuan eh kan theihna, kan thiamna ah Pathian tana. kan inpek a hi a pawimawh leh zual em em a ni. Chanchin Tha Mathai ziak bung 25 chang 14 atanga 30 kan chhiar khan talent khat dawngtute, talent hnih dawngtute, talent nga dawngtute chanchin kha ih a rawn tar lang a. Hengah hian ih a chiang hlein ka hria a, kan keimahnia theihna, Pathian tana kan theihna, kan phak ang tawka Kohhran te kal tlanga ih Pathian ina min pek a, ih ti duh lo a, enge ti pung tha duh lo tu te lakah hian Pathian hi a a lungawi lo a ni tih hi a chiang em em a, chuvang chuan kan theihna tlem te pawh min chhuhsak pawh kha a duh hial a ni. Chuvang chuan heng kan mawhphurhna leh kan chanvo Kohhran te kal tlanga min pek a hi kan tihpun hi a pawimawh em em a ni. Talent hnih dawngtute, talent nga dawngtute an an talent dawn anga an tihpun khan a talent neitupa kha a lawm em em a, chutiang chuan tlem te chunga awm tam tak chunga awm tir a kha a ti em a ni. Vawinia hian chu chu kan hriat aha a pawimawhin ka hria. Kan bial BMP te hetiang lampangah hian kan harh hi a pawimawh hlein ka hria a, thenkhat chu enge mawhphurhna leh chanvo min pek avanga inkhawm duh ta reng reng lo ang chi te pawh hi a awm theiin ka hria a. Engvanga i enge rawngbâwl hi nge kan nih tih hi kan inhriat chin a pawimawh a ni. Tum avanga rawngbâwl kan nih chuan kha pa nen, kha nu nen kan inkar a chhiat rual rual khan Kohhrana kan rawngbâwlna kha harsatna kan tawk mai thin dawn a ni. Amaherawhchu kan rawngbâwlna zawng zawnga hi Lal Isua Krista avang a nih erawh chuan engtikah mah kan rawngbâwlna hi a nghing lo vang a, hma lam panin kan kal zel theng tih hi a rinawm a ni. Chuvang chuan kan BMP Day vawi 45 na ah hian atang hian kan thlen chin atanga hmasawn tura kan rilru leh kan ngaihtuahna kan sen hi a pawimawhin ka hria a ni. Hun ka nei tam si lo a, a tawi theihin kan sawi mai nga khang ho kha kan sawi thei tawk ni mai ta se langin Lalpan kan thusawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Khan hun.